So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he had, he cannot be my disciple. May God bless you. Amen. Chutiang bukin nang ni zinga hian tu po anei zong zong kalsan lo apiang chu ka zirtir ani thei lovang. Isu aya thlan zawk kan nei chuan a zirtir kan ni thei lovang. Lalpan malsawm se rawh se. Amen. Có rồi ngay liền cho mình không lo.